Darneihpuii le a Pasaltha CHAWNGVUNGA.BUNG-5 Ziaktu Ruata Bawihtlung Bawihtlung val panga te po in an mei chernen chuan ngun takin an bi ve zela chuta thisen lo bunwai chu an muta an handing khom laya ma se ruang emo reng reng an muta tlat lo an zinga pakhat chuan an sirvel en kwal that pa chuan sapui hnu emo reng ani hau lo ral kut nuwa ang katima zok mai in ring ro u an ti a an han hoi kwal viawa thom dang lam le mu tu reng an nei chuang lo an thlang liam lama mihring hnu nge mai chu an muta tin a chhuwa lama po hnu ma alo om ve tho bok nen chumi lama la thisen alo far le zau thin boka ti chuan chhuwa lama hnu chu in ring takin an chui ta phota thui lutuk lo an chui hnu chuan thisen tlema lo far tam na lai chu an vathlenga an han hoi kwal chuan an pia dewa lo in chhol chin chu an muta film khur takin an pan pheya chuta pakhat chuan an hong chu an thian pa lubunga lo tlukoi zui mai an mu chu an meng takok kok maya alu om lo dana ral kutwar ani ti la an haibik lo chuta pakhat chuan khatlei rol em kha chuan hetiang in ati covering lo em nge ni an mani in kara buaina omniang aron ti chuak ta phong maya chuta an thian pa ruang chu hon thwaya an Pasaltha te shil thwai chu an rotta ani an thian pa ruang chu zonin kho chung lam chu an panpui ta thwaya an ril ru ero akhing bai ang reng hle thung sapui hnu ani si lawa midang pani te le khatlei rol kha an mu bok si lo nen tin ral hola hetilaya an ron chet ngam an ring bok si lo nen angai na an shelo hle ani seipui Pasaltha thanchia vale anaute panga po in zopui chu dai nai taka chang chuan an ron hnai le shiau zela ma se an rin lok ange in kul chu alo in hung pup mai Pasaltha thanchia wa chuan anaute ho beng bula chuan zoite aphun sarsarin chhuwa lam khan khi po han tum ta ula chuta tangin tlak lama liam le ula kulpan na lai le kanta na chet ol sam na lai tur kha han she chiang ang che u film khur ula ral veng ho te khian in thom po an she tur ani lo khwan masa khwan huna tilaya hian kan in nga khom don nia ti in anaute pathum chu an chhaklam pan turin atita a ti chuan an ni po in zo pui kho hnuai lam chu shoot pheya mar lam chu pan turin an in then ta nga la Pasaltha mung za sel chuan anaute mi panga chu mel kwalin rang takin tlangwal somnga in khom thuai ula an hnu chu kan chui ngal turani an ti twara ral ho an hnai nge ya angai tlat thungani ti chuan rang takin an in pei thuaya Pasaltha mung za sel kai zaweng tu le ashwai shat liang khun chuan ho tu pa kholama hian lo om ta la an hnu ma atangin mitlem te an ni ti po asha thei mai ichet ha ngai lovin ka ho hian kan zuk chimi thuayange an ti a chuta Pasaltha mung za sel po chuan liang khun chu aring tok ve bok nen niang myang imit le ibeng kha chi ulukla kongko ya le ngopui hnuaya film khur zwalang che ti ina chang ve ta liang khun le tlangwal mi somnga te po manmo takin an siam chikim nen an liam ngal ta thuaya mei cher enga tlak lama hnu lo om chu an han en chianga liang khun chuan mi som bor an ni ti po a she thiam ngal maya chuta asilai chu a ai bopa chuan chelin a mei cher nen ma a hruaya an chui chanta chawngvunga te po chol khomwang lawa kal zel an ni boka an thleng thui ang reng to hle mai zan lai tak vel aron ni meu chuan thui tak kal ve to in mualdung in kho zui mai chu an zo le a parthani chokopuar eilo na rei to chu atluta top mai rang takin chawngvunga chuan an pum kanga chuta parthani chuan da varia yaron men siar pa in min kalsan mai ro u katlin to lovani an ron ti tham chhal maya ma se chawngvunga chuan chuti maya kalsan chu atum ozong lo tha mai tur khungbe ani awanga cho an pek don lo ziate tui tak ngial po an pek don lo ziate chu ngai to chhuakin
ama po chu tlo a in ti hial zawk tamai chuta asami ma tang chuan a chofun chu phorh chhuakin chaw hi han bar la izia om mayang kan kalsan don reng reng hleinem che ti in an phun sapa ma se par thani chuan ama a chobar tur po in chakna anei meu to lo chuta chawngvunga chuan chotlang chu abarta khuma po in mautheya atui a chu ron phor ve thwa in an han tul ta boka chuta hmuam da vel chola chote an eitir ta ka chuan par thani po aron zia om vele taviau mai chuti line anaute zinga mi pakhat chuan chawngvunga churon pan hnai pa chuan ho tu pa kan hnung lam ruama me cher enga om tlat mai kan hnu ron chuan ni nge yang aron ti ta chawngvunga chuan alorin lok sa ang ani boka achi ai lem lo kan kalangai ni chu khuma nangin an lo hnai le hnai lo lo thli thlai ze lang che ti in par thani lau thong mel tak chu amel zawa ti chuan abana chuan awana akalpui zui le ngal ta zata thuife an kal le nu chuan meicher eng te po an ron hnai so to hle mai ma se anni meicher eng ero changpui na te a an khu ze lawangin an mukher lawang ma se kar lawa an ron phadon ti po alang reng mai si an mual dung zo lai chu alo to pa an ma atlang lian pui mai lo to lur chu lon to lovin anak pe ka chuan an kal ta thunga chhangpui ro le tlang sam mun alo ni bok nen an hnu chui chu a ol sam don hle ti chu chawngvunga chuan a shekhia wani khuma chuan ron kal hnai pa in ho tu pa an enga tang po in mi som thum tha chu an ni nge yang min ron hnai viau to e an ti sapa chuta chawngvunga chuan an me cherte chu timit thwai tur chuan an ti ta a an mi man te pahnih chu man tangkai tum hle ani an omna tlang nak pe ka chhangpui ro em mai zau tak mai chu man tangkai po atum ta viau mai boka chuta khuma chu phunpui sapin ral an rel dun ta khuma po in nui var pa in abu ve ngat boka ti chuan chawngvunga le tlangwal pali te chuan par thani chu hruain tlang nak pe ka chuan an kal ta thuaya khuma chuan anaw te ho chu chawngvunga te sul nu thup tur chuan an ti le boka chuta an du anga an chet nu chuan an mi man te nen tlang chhip lam chu an panta tlang chhip atang chuan an hnuai mual dung ron kai chho chep to ral ho ron eng chua te chu an hmu thei to ani tlang chhip an thlen chuan khuma chuan chawngvunga shil angin an mi man te pahnih chu ngit tak chuan anaw te nen an tron le a tal theimia lo turin an bula thingkunga chuan an tron bet le boka chuta an bula thing tuai chu feikeng ni om takin an ken tir ta boka thalche pil hlai pui puya an hmul an tron sak boka wang chuan han au chuak thei chi zia zang la an ni lo an in pei thokhat tia chuan khuma chuan anaw te mi paruk chu an tran mun tur le an chet dan tur chu shilin a meibu chu an nota meicher chu a chita hlua mai le meicher chu leya a phunta meicher a phun zo chuan a du thu sam hle anyang chu bungat ngatin anui saka an tran mun tur thawa a sem dar le a ama ngei po in tlang aral ho an lon kim ve le an hnung lama chet lo tho tur chuan chhuwa lam liama akal ve ta ngal bokani ral ho po in an hnu chui te chu an ron lo kher mai an hnu bi in an ron kal zela chuta an hmashwai jinga pakhat chuan ho tu pa khilai tlang chi pakhi meicher enga ome an ti a liang khun po in an mel chho chu meicher enga ni ti a she thiam ve ngal mai anaw te ho chu an meicher ti mit thwai tur chuan an ti ngal boka chuta asilai chu merna zwal salin malam chu fim khur le thom dim tak chuan apan pui le ta tlang chi pa meicher eng po lo fing vel or turin an la po lova chuta liang khun chuan anaw te ho chu inzar phara thom dim taka wal tur chuan atita a chawngvunga le anaw te pali po chu anin ring to hle mai par thani po thin phudep depin an pya dewa tang chuan alo enveran boka
liang khun le anaute po anin zar phar ngala liang khun le anaute mi som vel chuan ve chho ve bokin meicher eng chu an han mu theita meicher en phak ri ruaya chuan an lam hoi hian mi pahnih chu feinen an loading tatlat mai an tol chho le ani chuan an ron munge nge don to box si a chuta pasal thaliang khun chuan anaute hovin an ron hwal don boka wanga ti fu in ti zet hian an nui suka abula mi pakhat silai hum ran bula chuan bokniam dewin abeng bula an phun supa ahun kati vele athlang zo kami ki isai thluve ngal don nia anti sursura anaute ho chuan an hwal kim man ngei nan an ngak le sheta chuta abula mi chu ngok zawin asilai chuan pakhat zok chu atin tawunga tuna le ati rual chuan chengrang pahni chu a awrual ta thot mai an sai tum mau thluk vela mi te chu an thel mel lo kher mai le ngal an sir kwal vela tangin anaute ho po in thom dim to lem lo takin an ron hwal ve ngal boka chuta an mika te an pan pheya an han en chiang chu an naute bota kha an ni ti chu an she thiam ta liang khun chuan an bum ti po asheta a ma se an tlai ta ni inalang chwa lam liam le tlak lam te khoilai mai atang po chuan meipui chu in chung chen aya sang tur hian aron in hlap chho ta puat maya tlang chipa anom vek to si an omna lai vel zong zong tela chhangpui cha em mai le thlasik ni sa emin chhun lama a emna awanga lalum thur thur an ni bok nen akang du tokin atang thana samai si a liang khun le anaute chu mei khu chuan aron ur chho chanta an mang ang chu an che ta teng tung mai le liang khun chuan an omna chu mei alaron thlen lawa wangin anaute chi ai bai chu a au tuara khatia boy phili lo khan meinat lo na lama khan in thei to ka chakin tlan ro u ati tuara anaute la an ho tu pa thu soi chu an benga ronga alut lei thei meu to lo liang khun chuan anaute somvel nen chimlam meinat lo na lai dewa tlan tlang tum chuan thi le thi ti tak meu mevin a thei to ka chak chuan an tlan pui thanga la ma se meinat lo na laya an ngai po chu aron in chap choi thato viau mai boka chulai tlang pang al eng kung kara chuan luang hung le chhangpui puak rituk tuk kara patling an che ta teng tung mai le meila chu thliron in siamin aron beng fu to na samaya chhawzongin aron chun hlur mai bok nen liang khun le anaute chu an tum lo zet chuan an tal buai tange mai seipui pasal tha than chha wale anaute po film khur takin an cheve zela tlak lam liam shu ta anaute pathum po chuan an kul hung na top chu an thlengta khothlang lama thlaliam tur la en ruaya wang chuan an chet po aul sampha le ani ti chuan an zinga phanchang ber chuan anaute pahni chu din pui chata chuta kul hung na top chu pan phei tur ati in an phun sara thom dim tak chuan an pan phei le ta kul hung na topa chuan kham alo om phei zui to chu ni in chu kham la chu lon theina chi rual la ni in alang lo an zinga phanchang ber chuan a Chhiartu pahni beng bula chuan an phun le sara ram shui han chathuai ula kan thlung thuayange an tita a chuta anaute pahni po chuan an tomna thlang lam ruama chuan shui chat turin an liam thlave ngal thuaya muam ni da tur vela chuan ram kel chal shui ban puam tia lenglong sei fe chu an ron hnuk chhota a chuta an ho tu pa chuan a mor chula in kulhung na chu wanin alon puita kulhung na la chu lon liam thei ani si lawa a hung na to pa la khampang lon rual lo tur khop chu alo om chho zui mai si ma se enge mokong tak chuan ti dan ngai twa chu atum ve hle thungani rengial lon atum ta ka chuan an van ne siamin engtin tinemo khampanga chuan alon chho theita a kul chung lama chuan lutin marlam chu apan pheile sheta a chak mau tluk thum emovela in top ber a oma wang chuan a film khur vele ani
marlam pana in chhungdung aya thui turma a pheile nu chuan tlang sam buk le hrui zamin abo phuiluk nuaya thingbul rin om tak chu a hmu fu ta hlo mai ta chuan nget takin a hrui ken chu a thlung ta ngala chuta asul nu te chu adu ang to ka a thup le nu chuan a hrui thluna nge chuan a wai thlazui ve le ta ngala sial bual pasal charal ruma le anaute ho po chu khwan masa a khwan meu chuan khodai chu an thleng ve ta ral ruma chuan anaute chu a aya chakma in a kalpui sau sawa aril ruwa engi mo thleng tur omria vin a hriani seipui pasal tha thanchia vale anaute po an soilok na hmuna chuan an in mukhom le to a thanchia wa chu zoite a phun sar sarin an tomna lama tol liam thuai chu arot ta thuaya an tomna an zukhlen chuan pasal tha thanchia wa chuan anaute ho chu an chet na lam chu an zota anaute zinga mi pakhatin an chet lak dan zong zong chu an soya pasal tha thanchia wa po in tha ati in anaute chu a fak ve sup mai an ni chet na lama ve thung chuan rampar oi pangvek ani awangin kul a phui vek thu te le ral veng pu anin da tam deuh thu te chu a soi supa chu mai ba ka zopui khwa te chu an bi thlak renga wang chuan khodang ten an pui ti po an chian hle thu te chu a soi ta boka ti chuan a tu ka an kholama kir le chu a rot ta ni chuti lain pasal charal ruma naute po lal tuala an dingir khupa pasal charal ruma ero lal in chunga lutin chawngvunga te chin te chu a soi ve mal mal boka chumi pa chuan mei eng thlara athu soilo ngai thakhiau tu pasal tha zakula chu amel le zau chin boka chuta a o thian kharin ka soi angkha kan chet dan ani ri maya kan thang hlanin boruak dang a omlem lawang chumo ngai thatmel vak lawa pasal tha zakula melral pa chuan anti a chuta mual vum pasal tha zakula chuan ral ruma mel ve khiau chung chuan eng em thlenglo chuan kan hria e kan naute po in kulan vel zantin china ma se film khur rengero kan ngai reng tho mai ti ina changa upamin zaliana le midang te po in ngai thatlo na tur em em a omlo thu te an ron soi ve liam liam boka zakula chuan an pasal tha ral ruma chuan enge motak hriat anei pu aring thiam ve mai boka mual kil tele pasal tha ten an thulak kai an du tok nu chuan pasal tha ral ruma chu a chuak thuaya chumi rual chuan zakula po in azui chuak ve ngal zat boka pasal tha ral ruma chuan lal tuala anaute ho chu chin tur chuan anti a ma se in ring renga om tur chuan a cha vek tho boka ngai that lo riau na ane iwangani chuta mual vum pasal tha zakula chuan ral ruma mel ran chung chuan engthil nge ni ta le pasal tha me khatianga ngai ngam taka i omlo dana enge mozong a om nge yang zot ti ti chuan anti ta a chuta sial bual pasal tha ral ruma chuan zo pui khothlang lam ngothim rui chu mel dau dau pa chuan ngai that lo ruk na riau anei thu te sei pui kho ho hian an lo bum mai ani arin thu te le chawngvunga te po an lo man mai ani arin thu te chu a soi ve ta a ma se ama ral ruma bok chuan kan tum fu lo wanga ka ngai twa na kal swal te po ani zo kang ati ta ka chuan zakula po angoi ve le ta a ti chuan ral ruma chu ngai thachia lo ma se zakula nen zolbuk lam chu an panta ani chawngvunga le anaute po an rin lok ange ani bok nen in ring rengin an lo chang rana chuta meipui nem lama ron tlan chuak masa apiang chu an lo sai thlungal top top zel boka a thenin feia lo kho in liang khun le anaute an buai phili na samai bok nen an sa trele rong rong chin boka liang khun le anaute an tlan dar ta kha mun sang sanga an ron tlan thatange ya chawngvunga le anaute po in an lo sai ve dot dot reng boka ma se liang khun le anaute pahnih chu silai puak thom an hriat khan an thei to ka chakin an tlan tlang man ta tho mai anaute pahnih nen chuan an him pha ta ani mei po arem ta tlang panga thingler mut al hlap hlap tele
thli in a chem trek deuh chuai te le mei vam huam te bak mu tur a om tak lawa chuan a thim tarui mai chumi kara na tuar rumri chu mun tin atangin hriat tur a awm boka chawngvunga hoin an mi tha te chu an han en kuala mi somhnih dawn chu an lo tukzal hman reng mai chawngvunga chuan an chhak tlang chhip lam chu melh zau zavin kan hman hmu anga ye kan hup kim vek bik lo ti po a hriata ma se an ni ho hi chuan min ron to kher lawang ti in tlang chhip lama mi ti ero han chian kher lo tur chuan ati boka chuta anaute ho chu milu pakhat theuh la a bak an atel thei don lawa wangin an shum zial chu an luvun ne na hlep thuai tur chuan ati ta boka chawngvunga po in an ho tu pa ber kha thangei atumte lul nen ma se awan nei ria anga esak veta par thanilam an pan chu ani me cheril runo chu thisen chuak le chengrang puak ri te le natua rak teng tung te awang khan atha alo khur na samaya chuta chawngvunga chuan a ma din chat pa chuan hlau tura om to love ti hian kan khua nge thamuang takini om thei to ang an ti sapa anaute ho po an ti turan lo ti fel ve to boka tlang chhip lama chuan kang hlum an om hlom nge churing viau ma se han fia kher lawa an kholam pan san chu an ti ta zo kani mei cherpo lian thata ka siam le in chawngvunga chuan ma a hruai le ngal zat boka anin zui liam le ta buaina dang an to kani lem lo chuan zopui chu atuk fere san vela an thlen man chu an in ring to ani chulai mun an chwa sana changa reimoi to ka chuan liang khun le anaute pahni po an ron chuak chho ve le ta an naute lubunga lo thal het hut te an han mu chu liang khun chu athinarim ngei mai an mani ngein an naute an sai mai baka an hal khung le boxi anaute mi somnga po an chimi titi mai boxi nen alai chu an nangang mai anaute pahni chu daman la omnge omlo fia tur chuan atir ngal zata ma se reitok fang an han zon hnu po in mi paruk bak chu daman hmu bel ta chuang lo han zui le ngal chu du viau ma se liang khun chuan an zui te zinga mi an hruai tu para rel fing lutuk chu mak atiletling hle a chung rila a hlau deuh tlat to ani ti chuan an naute ho ruang chu an thei ang chuan an phuma an nu chui lai po chu zui talavin an thian liam tuara dam kho chuak thei tur te boy pui pa in sei pui lam chu an pan le ta zo kani nilu po in kola ron ton sen le ruai ta mo ti a chuan Pasaltha than chhia vale anaute po an local thui man to hle an kallama an kaldan anga an kir le awangin zopui khwate chuan an hu po an in ring lo hle ani chawngvunga ral rel fing zet wang chuan anaute nen an him kim mai baka an mani ron tu te po an lo chimi thel kha ani anaute ho zinga ama aya kumlama tur te po chuan Pasaltha an ti in an ngai sang ru hle ani ralu pakhat cheu an hon mai baka a then an shum zial nen an hon tel thei ta boka chhon an ton ve thei nge to don awang chuan khothlen hlan po an ngak hlel tlang hle ani mi parwal an ni boka an zinga tleirol mel thazet tel ve po anin mel chhok sek mai ani taka he tleirol hi a mel tha an ti pia lama an khongai tlang hle a that le that lo thu te chu anin zo chhok sek mai ani par thani po in shethiam takin nui sen pa chuan a that thu chu alo soi ve zel boka chawngvunga ho chuan ami zianu hnap le ngainat omzet mai chuan alem tlang hle ani nauril cham dona chuan zopui khwa chu an thleng ve ta chuta ral veng ho chuan an Pasaltha te an ni ti hria in kul chu an hong thwai boka chuta an han mu chiang chu ral lu nen an ron ho mai baka tleirol mel tha em mai alo tel ve chu makan ti in an mit po ala tlang ve hlom kher mai an Pasaltha te chin shil turin ral veng zinga mi pakhat chu atlan ngal thwai boka chawngvunga le anaute po in zang khai tak chuan laltual lam chu an pan chho ve ngal ta bokani lalnu Darneihpuii le amwal kil te po an thu hria chuan atilom kher mai
upamin zaliana ho chuan an inzui chuak ve ngal boka pasal tharal rumale zakulate po lal ina an ni bok nen an thushiat khan atilom ve hle a pasal tharal ruma ngai thatlo na po are ve ta de huai mai chawngvunga le parthani chu an kalma safal dewa chuti lai tak chang chuan parthani chuan chawngvunga silai puja na kalmek chu an mel zawa an hnunglama mi te mel le zawin a o an thian khar khara ma se chawngvunga ming reng reng chu alo la shebik si lo han mol biak ngot la chu a she viau bok si nen tin a soi tur la lal in an thlen ma a soi nge angai bok si chuta a huai sen na zong zong chu som khomin ka u engtin nge ka ve don le seipui khomi kani si a zo na le lau thon na mit meng ne na mel pa chuan zoi sapin an ti a chawngvunga po in mel let ngal thuain kanawi ni alom kan bula I om du chuan kanu le ka farnu te chu an hlim viawang ma selal nu le upa te thu ni se ti in chang ve boka ti chuan parthani chu aming reng reng shil na chang alo shelo ti in she chuakin chawngvunga ani thu chu shil ve le boka parthani ero alomala kim chia chuang lo omna tur chu khoi po ni se a thi le dam tur thu chawngvunga khan a shil miau lawani in thiam lo mel takin chawngvunga chu an mel le zawa uchong seipuya changin helaya thi tur chuan min shwai bik em lawang chu ti ro an ti le a hlau thon na chu chawngvunga po in a she thiam hle mai chuta an ding chata parthani mita tak mel ranin parte ithidon reng reng hleinem he khwale tui thatak hi ini anga ka farnu ini kati to kha an ti le a chuta parthani po alom em awangin amit tui chu aluang ngal ngiai ngiai mai nunglama mi te po in an thu soi kha an lo she ve phak chu ni in khuma po in parthani thawang chu aron hau na ve kher mai le parte Lka Zote tho an tumani chuan kan ho tu pa ho hian kan veng tlat don che alom nui de vur pa chuan aron ti ve a parthani po anui ve le ta sen mai ala shiat ngai mi alo pasal thaten an lainat em na chu a hai hau lavani laltwal an han thleng chu lalnu le mual kilte pasal tharal ruma le zakulate chu lal leka a chuan an loading thapa khomi te po laltwala an lo pung khom ve lui to boka laltwala pasal tha chawngvunga le anaw te chu an ding ve ta thap maya an pasal tha wai sen te chu an ngai sang hle a chuta an zinga tleirol mel thazet chu an endu zwal hle mai pasal tharal ruma te le mual kilte lalnu Darneihpuii te po chuan chu tleirol mel tha em mai chu an lo endu ve hle ani chuta upamin zaliana chuan mipui thum mur chu akut chuan an zabre thua kan pasal thawai sen te nge kan va chuang te lul chewem an ti a chuta chawngvunga le anaw te ho zong chu tleirol parthani ho chuan leikatlang sanga chuan a ko chho ngal boka lalnu Darneihpuii po in athiam ang tokin an pasal tha te laka chuan lom thu chu a soi ve boka chuta tlang aw pa zubel ron choi chuak chu mel zau pa in an mit mei ngal zau boka tlang aw pa po in a she thiam rang hle mai lalnu Darneihpuii chuan choi moi phu pasal thawai sen sa le ral ma atol ngai lo keile kan mual kilte kan khomi zong zong te hian kan ngai sangin kan chuang tak meu chewani ti in seki chuan zu chu achoya an ho tu pa chawngvunga chu mel ralin apan pheita chawngvunga chuan lalnu zuken chu moi hnai tak chuan alo hnara ma se atopa chuan tlem chu alem veta chuta abula tlang awpa thilken chu ban zavin chawngvunga diar kara chuan len chhawn chu aton tirta chutiang pokin chawngvunga naute po chu ativek boka chawngvunga le anaute chuan an lalnu choi moina awang chuan an lom hle ani huai sen wanga zuno puidoma len chhawn ton mishang ni chu tlangwal thil chak berle tumber ani a ahun lai ro rawa heilo liama pasal thate choi moina sang jok a om chuang lavani bunga na atop le ta e